Isua nen voinzir lai ngai thatu te en zavain tuk chuan nom vek ule don tuma hianin Pathian tu cha poimo deuh mai kan ngai thla ho le dona kan ngai thak tur thupui ta na karon thlan chu Khawvelin mamawh Pathian tri mi nu ti tupui mangin Pathian tu cha toi kan ngai thla ho le dona ni chanchin thra lu ko bung khat chang sum thum pariat kan chiar chuan tin marin ngai te lalpa boy nu kani I thuang selin ka chunga thleng ro se atia mari bula khanin vantir kau azukin lara mari su arai tur thu azuk shrila mari chuan mi pa kanei silo lo ti ve a vantir kau chuan lau thong reng su tharau thiang limin alia khuang che atia mari chuan in ngai tlom takin lalpa boy nu kania lom I thu thuin ka chunga thleng ro se alo ti theini kha Khawvelin mamawh em chungkua zong ten an mamawh em chu lalpa I thuang zelin tingam nu te hin ni chungkua nu te hian ngong an nei thui em a fa te en kol na konga po hian nu te hian pa te ai hian fa te thin nung an he thei bi ka chu wangin nu Pathian tri mi dik tak chuan a chungkua zong te chu Krista hne na hroi thlengin a pian thar tir theini Khawvel chandam tu lo pian na hi alandan chuan avan ro pui lo em te ro apa chu panaran ve mai mystery khani a anu chu nunnaran ve mai nialang mari ve mai khani ma se a phena thil ro pui tak mai chu Isua hi lalpa thu tho omngam mari en kol seilen ani tlat mai hi ni Krista kha anu pan lain kati hun laya school tha Sanhedrin school a khan alut phave lawa lalpa thu tho omngam anu school a khan alut thungani chung kan nu berte hian ngun dewin hi lo ngai thlatiang u kan tu le fa te hi Khawvel fin na te Khawvel thiam na te hi kan pe thei lo ani mai thei ma se lalpa thu thua omin kan tu le fa te hi chatuan nun na kan soi lu thei ni hi Khawvel fin na ai lu jok chu ni nge yang Mosia po kha engwanga hroi te ro poi takni tur khanin Pathian khan a thlan kan ti chuan Pathian tri mi anu wang vek khani Exodus bung khada tanga kan chiar chuan ai gupta rama Israel mi te khanin thla pung chak em a Faro khanin Hebrai fa lo piang mi pa to phot chu ti hlum tur thu chu asiam ani kha ti chuan Mosia hi thlathum thu rugin a om ve a anua bom chunga da in luikam phai ruang jinga khan an thuk ruta ni kha ti chuan Faro fanu in bol tur chuanin no sen mel thra em chu mu in alata a anua ama om turin Mosia nu nge chu roi ani ta ni ti kan hriani kha Mosia hi Faro fanu hian fatan ala a Khawvel thiam na te finatin reng zir chho tur ani a Faro din mun hial chel chho tur din munalading tur chu Mosia hi alo ni ta ni ma se chung Khawvel thiam na tin reng azir ma chuan zirlai poimo em mai alo zir chuak ma satlat maya chu anu hne na tang ngei khana ni anu hian Mosia hi ava om thina kumsom pani ani thleng khan anu hian en kolani hemi hun chung hian Mosia hian anu hne na tangin a tharau nuna mamawh tur le Khawvel thiam na te fin na le ro puina ai hlu jok zo lo zir chuak vek to jok ani nu te hian kan fa te hi kong dika kan hruai theia thanem ngai taka ate te tang en kolin uluk taka kumsom pani ani thlenga zirtin tha kan pe ni chuan chuan sol na kara po Krista thlang zel turin chakna ape thei don ani te van chiang em tunlai nu tam tak te hian kan fa te hi an mani in an ron tha chho mayang ti in anin thla da viau mai thina ma se no pang hi an lo pian tir phat atang hian masel saran hian an lo piang chuaka solama chuan mihring te in zirtir kan ngai lo sol on sa kan ni top mai ni ma se thil thrai chu zirtin na sat angai khop mai nu te hian an mo phurna hi an hria chiana an fa te Pathian thuan zirtir atul em ani Mosia po kha anoi na no pan lai tang to khan thanem ngai takin Pathian thu alo hril thina chu Pathian thu aphak ang to ka kumsom pani thleng alo hril thin alo en kol na ra chu atham ral mi alo Mosia chu lo puitling chho zela Khawvel thiam na le finatin reng zirtir ani a Faro din mun chel tura tling zo ani a hun laia Khawvel lal ber tur chu he Mosia hi ni ma se Mosia chu anuin no pangte ani laya athu lo hril chu athin lunga avong renga tiang hian kan hmota zo kani Hebrai bung som pakhat chang som ni pali tanga kan en chuan rin na in Mosia chuan alo puitlin nu khan
farua fanua fapa vu adu lova reilo te tan sual nom na hlimpui ai chuan pathian mi te ne na ti du da tur a thlang ta zoka Krista an mu si na chu ai gupta ro ti ai chuan sum ro pui zoka ruata loman pek tur chu a thlir thina wangin rin na in lal thin ur na chu hlau lovin ai gupta ram akal sana mu thailo chu mu wangin atur tran tran ti kan mu ni chu wang chuan in nu te hianin mu thailo chu kan mu vem le Khawvel moina ain Krista moina hi kan mu em le Khawvel ro puina ain Krista ro puina hi kan mu em Khawvel chu a Khawvel tul dona a hi po ana hle dona ni thalai te le nu le pa te chenin chu chuan a hi mek reng ani kan tu le fa ten Khawvel ro puina le changka na kara hian Krista ro puina le na ki na hnung zui tla tu te hena loman ro pui tak ala pe don ti an ring amem ama sabera anuna Krista anda theinan uluk takin nu te hian kan fa te kan enkol atula bulkan lo tran thato lo ani poin lalpa hena atharin in lan thar le vekela anin kong min ruaman sak zel don ani Khawvela rongbol to ro pui tak tele Khawvelin Christian chung ko thania a hria thin te hi pa ber ai lang sar lo zok nu te wanga lo thleng vekani te hi ho i hre thar le vekang u chu wangin nu te hian chung kwa hiam ngong anei thui ema tranem ngai te kalal pa hne na intulutin kan tu le fa te hi chatuan nu na konga kan hruai vek theini tuna tang ngei hian I tu le I fa te tan lo in lan la chatuan nun konga hruai turin ke lo pen turin ngai thatu song te kanin so mani Isua nen voin sir lai lo ngai thatu song te in savain hun man nuam ne le nuam vek ule